Ben har bung som thum pangana tangin gesia sa osriat Israel meichia afanunen ta hian phumin kan om min pui thoi lo chuan kan thi ang ti tu chu chiar tu chuan irin hriat theianga atopa chuan ben haranu le afranu an lo langta iti an theye an ni nge yasin kumriat la yani to a Antonia insanga ben haranu le afanu an man khan Greta sa chuan tu ma hriat lo le mu lo tura da bo hen chu atuma chu mun thabera angaya ramdanga tir ai chuan hretu an tlem berin a ring boka da bo mai adu ani lova thinge tura da bo adu ani zok ada na hi phar omna hun hlui ani a zoi in phar an kai ve anga an thi pun nge yang ti in remchang bera anga yani ti chuan an nu fa chuan zana boi ho wa hroi tira kong khar te chu lung remina no tira azut mam tir ngal veka tin a thok tu boi te chu in hule to lo turin ram sang sanga atuk zinga chuan atir bo ngal vek bokani tin an ma ni hretop lo tur soipo soile chong thei ho lo tur sarkar poi khoi to mitle le nei lo chu an thi ngal mai lo nan chole tui pe chong tu an bula ada boka heti hunla hiang greta sa chuan min tha tum ti in Jerusalem lal in chu arok ta chiam maya lal bertana ti chu anina a cheng khatma in lal ber in chu athleng lo chung te chu hun kal to ani a tuna hian an tan hun lom om alo thleng ve ta ani nge yang chiar tu an chanchin hi han thlir zui te mei che pakhat chu sarwakin lungchunga a thu a pakhat chuan on deuh hian a henga an taksa inkara chuan engma reng om hau lo sarwak ve ve an ni a engma reng an nei lo an hau sakna chuan a thla azara an thlo bo santa nom sakna chu chimpilina omta beise na ngei po avoi bo zota manga ina ero chu an la neya anin pom chial mai manga ina hi pathian ani kumriat chung khan chanchin hlim om jok le chan chuana te beise bang onga chuan chan chuana te beise in bang onga chuan an bi thina anu kha nu mel thatakani a afanu po mel thatakani kha ma se tu na zong manga ina mit po in an mel thatna kher hi chu apom pui to lawang a rei to wang le an khung rei wang mai po ani lo an samte chu a hlom hul maya avar oi tamaya an lan dan chu vapan hnai tur chuan tim lo rol ani lo nimina tanga chu an ngei to wang em ni ang tir zai chuan anu a ngenga anu pom chung chuan khongai thala tak in a ruma anu chuan tirza ngoite an local mayang pathian chu tha ani ama chu hrangin biak in to torot an hamri te ka hria chang piang in ka tong trai thina tun hi chofa khun zen zon chu ani to in ka ring tu emotal chu an lo lang nge yang rin na inei tlatang pathian zonga tha asin ati heu hewa tirzai kha kan hmu hun ber khan kumsom le pathum mi ani a kumriat alo ral le ta a no pangchia mai ani ta bik lo anu thuang chuan ngoi ta a kanu ril rulam thlangin puitling taka om kan tum ve ange keima tluk bok ini turna sa a kanu nang le ka u awangin nun hi ka thlela kanu ka lei hi asahul hul mai ania ka he te po hi aro tlok tlok maya ka u kha tuna te hian khoya tak omangmo kanu min laron zong chuak e mang chumo atile ta a anu chuan tirza ngoi te chu thoma ka hriania an lo kale an lo thling thuai do ne a han tia ati ange chuan rei lo te a chuan mitang tong thei lo rol ri chu an han hrita a la in kwareng chung chuan an thova anu chuan be se na thar lian tak nein lalpa ming chu chatuan in fukinom ro se a han tia e tu tenge in ni ti o a han hria a anu fa atong mai lo chu kumriat chung khan tu ma tong an hringai to lova an tan chuan a makina danglam hle ang anu chuan Israel meichia afanu nen ta hian phumin kan om min pui thuai lo chuan kan thi ang ti in alo chang ani kha thamuang takin om ro u kalo kal le thuayang a han ti phei kha chuan annu fa in an lom lutuk chu an trap ta hian ani tuna zong mi in an ron hu chuak ta an ron tran puyanga chua pu an chuak ve to ang chu tun malama an thil nei zong zong an hausak na te kha anin le lo le an pa fa an fa pa anin le lo le an fa pa mu an be se reng chu an dam chan thi an hre chana ni si a an ril ro te chu a hlim em em a an ril tram le tui hal po chu an thei hila nge takin an la infuan tlata reilo te a chuan an om na bang chu thia tum ni om tak hian an ron chu ta bur bur maya lai chu an tum ani ber o me hai rual po ani lova
alai tu te tong rimar mar te po chu an hreta lim takin an chuak ve to don ani meicher te an ron chi a chung eng te chu an tan chuan lunglu eng ai ma in an hlu zawka tirzai chuan voi khat chu kanu so ama nge yani min ron hu chuak ta ni atia anu ero chuan zoite hian pathian hi awa thatak em atia leinoi te chu chung lama te chuan alo tla lut ta ur ura alo tla lian tul tula atopa chuan kongka chu a in hung ta a mi pakhat hi alo lut ta a meicher chu han chi sanga midang pathumin meicher chi bokin an ron zui lut ta meiche pahnih te chu meicher enga chuan an tlan chiat ta ka wangin ho tu chu ading ta a an hlau wanga tlan zong an ni lo an za wang mai po ani lo o chiar tu leilung mihring te ka a chuaka chuan o khongai thlak lungai thlak le beidon thlak ber chu a upazok nen atang chuan ho tu chuan a hreta thiang lo aron ti a min ron hnai su u phar kan ni e ti na ani mi te chu an dinga an in ena an nu fa chuan an dam chung an aw hla tur chuan an aw tan ta tongtra ya an lo ngen zalen na chu an tan chuan paradise mun nuam lu don lai taka kir san ang emo rangkachak le lung hlura lo to nu kuta sodom ra achang le ta ang emo chau alo ni ta ani tirzai le anu chu an lo phar ta ani puka khan rei takan oma ani le athla te phei chu an hreto hau lova man deuh to a khan anu chuan akut thak fo chu asila afanu po chuan a soita thuaya reilo te chung chu an tuitlem te nei an in ai chuan an sil thina ma se asot zong lo mai reilo te an vun te chu alo chara alo khitrana an zong tang tin te chu alo tlatalek leka na phei chu an ti em lova ma se an chaklo tola alo rei dewa an he alo longa alo ro ta zela ni khat chu anu ngai thalo chuan tirzai chu bang ong bula chuan ava hruaya a en vela amit ko hmul te chu vur tuk don la in alo var vo to maya hlau helani an lo phar ta a an phar ani ti a han hriat ni chuan a thupak maya atong thei talova rei fe chu che thei lovina omani ataksa chu a khong zo veka aril ru ero chuan phar atinon on maya ni khwa alo reya zoi nan samte po chu alo var zota amit vunte le an he te po chu alo ei kota zela an taksadang te po chu alo phuhlip zota a an shroka aluta an o atidang lama an ru chuk to a aluta an chu apthengin anu chuan chiang takin damle rual ani to lo ti le an thi ma lo chuan chu hri chuan an taksa a ma ason zel don ti a hria a kum engemaw zat nu a chuan an la thi pui ve ngei dona anu chuan ti lo thei ni a hriat tak lo awang chuan ni khat chu tirzai chu an nu fa in an phar ani ti chu a hril ta a engdang nge an ti ang lungai le beidongin anin pom chata o chiar tu pathian hna chuan engdang nge dila irin le rei an tuar lo nan an hun ti toy sak turin pathian hna an dil ani leilunga hian an mani thung tu hrui pakhat chau an nei to a achang chuan an khohar zia te chu theihnilin benhar chu an ngai to thina benhar an la mu le ngei tur thu hian achang chuan anu chuan a hnem thina achang in a fanu in a hnem ve thunga benhar a po in mathei lovin an mani angai to tur zia te le an in bu khom ni chuan a hlim ve em nge yang ti thu te chu an soi dun thina an thi lok lo chan po an la in mu khom le don wang ani ange ti te in an in hnem chok thina chu tiang chu an din mun chu ani ho tu chuan an thu soi thiang lo an ti chu a hria a ma se adin na nga ya chuan a ding tarenga tu te nge in ni ati a anu chuan meiche pahnih ril tram le tui hala thi trep kan ni min ron hnai su bangpo kha khoi su ati a ho tu chuan meichia in chanchin min han hrilte I ming te le eng ti ka tanga heta om nge ini le engwanga heta da nge inni tu da chu nge ati a anu zok chuan Jerusalem a lal pakhat oma ben hara ani a romi thaho te chuan an ngai na hle thina kaisara po in thiana asiama chumi nu pui thi san le afanu chu kan ni kan hausak wang te ani nga lo chuan a chan reng kan hrelo Valerius Greta san kan mel ma te hi tu te nge ni ti le heta kan tan tan ni te chu a hrevek zo kang ke chuan ka hrelo tuna kanom dan te hi min han en la o min khonga yang che ati a
chu pindan up le thim tak chu mei cher chi tu pakhat chu ako nai nga la athu soi zong zong chu ama soi ang chia chia chuan a ziaka a soi kim toy hle maya chanchin a soya pu aneya dilna asiam hal boka ho tu po chuan mei chen rana ni lo ti chu aring hal maya athu soi po chu aring hal tlat maya a khongai em mei bokani ho tu chuan chok jang khain I om nge yang ei tur le in tur karon pek ti rang che ati a ani chuan tro tro hian o roman ngil nei in silna tur tuile puan po o ati a ho tu chuan idu ang chuan kati ange ati a ani chuan pathian chu a tha e a thlamuan na chu I hne na omro se ati a ho tu chuan thudang karon mule kher to lovang che wa zan ina heta tang hian chho in ni ta e lo in buat sei ro u dan te po ishia a dam takin ati a abulami te chu abia a akal takala reilo te a tui tam takle chole sa le in shuk na puan te nen boi ten an ron chopa la deuh hlekan an wada a an kalsan le tamaya zan ven khatna lai vela chuan tan in atang chuan an hruai chhuaka pothlera an ma ni in an kalta a an pa khopuya chuan an leng chhuak le ta chunglam an han thira man lai ang khan ar si te chu an lo de chuai maya enge kan ti ang khoilam nge kan panang ti in anin zota vung som thum paruk na Gesia San Antonia insanga ho tupa abyak lai vel khan kho chaklama tangin olive tlanga chuan mi pakhata lon chowa a hoya la hmu ngai lo le hlau thong mel chu apulo rei tak mu to lo khoi lai lai ange alo dang lam tak ti sha du mel apuzok ma a ama chu ala tlangwalin ala chak mai ni lovin a in thuam na te chu kongkal na na tha fashion mai vot pan thlet thlor nal tak tak hi an ni kalkong te chu abum bovina vai vut le maya thala ya ni a kong sir te chu mei na kang ro vu ka alon sang zela voi tam tak a hnung lama mo ap tlang chu han thlir le ri thin ma se tlang chi pathen don chuan ha po shelo ni om tak hian akal chak zol sau zo ka khoidang ma hoi talova tlang chi a han thlen chuan a dinga a hmalam chu a thlir vong vonga amit te chu ameng zau ko ka abiang te chu a sen trona a tho te po chu arang seka chiar tu hetlang wal hi ben hara ani olive tlang atanga a thlir chu Jerusalem khothiang hlim ani Jerusalem khothiang hlim an ti thin chu tun laia khothiang hlim kan ti ang hi ani lo Krista hun laia khothiang hlim ani kan soi jok chu nitla tur chu tlang chunga in ngat ni om tak hian alang sen sut maya Jerusalem a in tam tak te po chu rang ka chak tuilwan ni om tak hian a en eng sut maya reilo te ani chu atlata a ben hara chuan Solomon abiak in zon chungun takin a thlira anin khala la om nga ya ni chuan chu mi zon vela chuan a omang aril ru chuan thui taka handam vela ma se Jerusalem a local chan chu angai tu ta zoka idari manen thalera tan hunram chang le hun tha zongin an vak vela an hena mi pakhata lokala Valerius Greta sachu pontia pilatana thlakta ti aron shrila mesala chuke ina kal thei to lova ben hara chu thi to ina ring boka Greta sala an son bo to si a thunei na aron nei thei don to si lo chu wangin anu le farnu chu hlo thon tur nei ho lovin azong thei to don ani lung ina te lut thei lo ma se midang tal arwai thei zelang tin an mani a hmu phot chuan engwang ma in pilatan an ui vak lowang tangka sumatlan thei ani phei chuan alungai thlak vak lowang tlan thei lo po ni se pilata emo tu te emo ti lom chu a har sa vak lowanga chung huna chuan lal local tur tan chuan ril ru sakhat takin a in pe thei ringa ideri ma po chuan remati puya chung ang chu Jerusalem a local chan chu ani arab mi pathumin an zuya an pathum chuan an sakor tenen Jericho a in nga tira ama chavin Jerusalem ma in mu anin tiama ben haratan hian tun nuwa athil alati tum te ngai to in melshat nei tam vak chu a thalo rom ho tu lam telek phei chu a thalo le zualang maluka hi arin om si a chu wangin a thil ti vel tu renga hian amit le beng akut le ke a man atum ti po hi om tak reng ani hanzon tan na tur po ashelova ma se Antonia insanga khan alup tan theini alana wangin ta chuan a chanchin engemaw tal chui zui thei om nge in aringa ben harate chia lo mei che pakhat amrai kha an man ni khan atlan kir le a vaman le chuang to lovin an khara
an chin chia nan ta ti kan soi kha simonei tan alo ria a ral khata tangina rukin chom renga heti lai hun thleng hian ale enkol ta zela in ro pui tak chu ama ina rukin alo renga greta sakhan in chu shalatuma ma se tu ma inan leidu lova ti tia chuan huai nei te in an soya thlara vina lua te an tia amrai wang po hi ani ange ben hara chuan amrai mu chu achak le a ma se a nge yang ti chu hriat ngam ani silo va mu se chuan thu enge mun tlem tar shil tur anei ma na shil tur anei lo po in an ina ama va mu po chu anu te ti lova chuan a mu chak ber ani boka chu wangin anin chu pan tumin akal ta a Olive tlang atang chuan alo chuka kidron lui bul a thlen chuan kalkong chu alo penga chu milaya chuan beram rual hi mi pakhatin alo khala toite anin bia a an kal don ta a getsimani huan bukshrula chuan an kal zela sangha kong kharan tia chuan an luta khopui chung chu an thleng ta a khua alo thim to a akal na kong chu are hle maya kong shrula in te po chuan kong an khar vek to hloma aril ru te chu a ha em boka a hlim lo hle maya bethesda dil chu awathlenga antonia insang mar lampang bang chu awa putavu maya a handing chu ta akal pel le a anin thin chu awathlenga mar lampang dai kong khar bula chuan a dinga hei hilal berta ani ti a hriat tian na kilbe chu a han buta a an chung ko anin thendar chin kha chu kong khara chuan tu ma an lu tin an chuang ai lo ti a hriat hle man lai ang khan han ki ka chak le maya lungala a voi thum a churia ma se man chu a ang lo hle a re rai mai a aya ringin han chu le a ma se ala re tarek mai amrai po chuan a shelo nge a ombik to lo akal santa a tlang kong puya tang chuan a thira ma se han che le tukver in hongemo han eng de zewe moreng po omlo chimlam atangin awa thira chu kong khar po chu an lo chin chi a ogas thla hlenga hlim hlul chu olive tlang atang chuan lo chuak no ngol tamaya le khatar te chu cheng takina chiar thei a han en non le a thin rim na tuk chuan a phi thata sok maya ati som veka tui hok luan kura chuan a pai tamaya an kailon thina chuan a thua an kailon thina chuan a thua aril ru in lal thar chu local thoi turin atong trai ta a khwate chu alum hle boka amala a ha bok si a alo ngoi ta dewa kailon bula chuan alo mu hil tamaya chuti lai chuan mei chi pahni antonia in sang atang chuan an lo chuaka ben hara in an ron pan ngat ngat maya an lo hnai deuh hnu chuan a upazok chuan so kan in a han ti a hemi te pahni hi chiar tu chuan tirzai te nu fa an nge yang ti ingai ruat theyang an ni chi asin tirzai chu atap ta tlok maya anu chuan tiro iwa hnai te rengang ati a zoite an kalpa chuan anu chuan nukul chau chung chuan naktu ka tang chuan khothiang hima tang hian lut le ngai to lo tura chhuak kan ni to anga ati a tirzai rel ronalu tuk chu a han thu dona anu chu a uai ta a kanu kan ina ho mai tur riaka kalo in nga ya ani take chen na turin po kan nei lo take minung zinga mi thi kan lo ni ta sia ati a anu chuan tong ring te su kailona somi pakhata mu hil reng mai iwa hnai te ang ati a kong kam le lama chuan an dinga anu chuan ava en na ya alo mu hil dera abula adin lai chuan a han chi hreta a mai khu na puan chu ati thlata a thla eng chuan a mai chhun eng var ta phat mai azu en hnai chuan a phuzoka a kuna azu en chiang le zuala a kut chu a suya van lama mela tirzai hne na chuan a pheita a lalpa chu aro puye so ka fapa ani I u nge yani so ati a tirzai chuan ka umo zuda mo ati a anu chuan a chela tong ring lo turin a hrila thom dim tak chuan an vapana an kalpa chuan anu chuan lalpa I chia hlo te hi chakna min pe ang che ti in a tong traya anu chuan tirza voi khat chavin I u chu I han en le ti ang atia alo than har pal hlau chuan tu te ma chu anin sum zo ngut lowanga an chungin an phar emo ani mai don si a anu chuan angai ngam lova anu fa chuan an en tatlok tlok maya muhil pa chu talpa hian a han tong vaya o kanu amra khonge tirza I te a han tia a se chil nak maya a chu soidang ero chu an hrezon thei talova anu chuan atuar zo talova
abok khopa zoite in awak chawa lalpa nang chu fakin no mangche ti pa in afa pa phe khok noi lam chu a han fo pa ben hara chuan ala thei hin ozong lo mai thei hila hnekin alung kham der te an la ne amang lama po an ma ni nge ani ala lam fo ni ato ka ni lom ni hara sati em chungin trap chungin trapri lo turin an in suma tho khat phei chu anu chuan han har hlol mai se adu hial la zoka ma se lalpa chakna min pero ti chungin tirza atoke ati a abana chuan akaya kongsir le lama chuan an vading le ta a mangai na shui chuan an mani chu nget takin athunga an kalsan la theimol lovani kongkam thiang hlima chuan thlaeng hnuaya chuan ading taringa na nakin loka chuan meiche pakhat khowa chokme tur chip chuanin arun kala hung chunga alu don chuan raka ami mu hil chu a hmu a alu san don chuan a han ena amit te chu a han nuaya a han en non le a au thota akuna akut chu ala a fo sak ta ngoya ben haramu hil chu alo phuzoka alo menga amra nangini mo ati a annu fa a anti chak em anti ngam lo le phak to lo chu amra I chuan ati ta a ben hara kut chu a fo pa a chang theilok lova a ngonga aku a trak tatlok tloka ben hara chuan dimte in amra I kut chu ala thla a mai met tu ya hu chu a fo saka o amra khoya nge kanu khoya nge tirza I min han shilte ati a amrai chuan a chang lova ben hara bok chuan mo amra han tong ta che min han shilte ati a anin biak na zong chu kongkam le lama thing hlima meiche pani ding te khan an shephak veka amra ilung chhia chu ala tong thei talawa ben hara bok chuan amra I shephotang mu te po I mu thinang mi han shilte ina hian an om hanti mai te amra mo atia amrai la chu atrap zual tel si a tirzai chu a tho thuta anu chuan a thil ti tum chu a hri thiama achela kallul su thiang lo ati a avare thei thlak em ma se mangai na ina hne ben hara chuan amra ina hian ilut donem ni ati a amrai chuan a pan pheya ben hara chuan tiro lo lu dro le keima ina lom rom do thei ho hi lalpa an sia chu an chunga mro se ilu to angle ati a an lu dun ta a eng tik ma a an lu ve pha ngai to lo tura chuan meiche pahnih te chu an lu san ta ani kongin khar chuan an pahnih chuan a ep tareng mai vaivut zinga chuan an lading renga an ti ang tur chuan an ti a an hmangai na chu fe ina omta atuk zing khowar nu chuan mi ten khongai na nei lovin lungtum choin kalbo thoi ro mithi in ni to mithi zinga cheng ro u te an tia khopuya ta chu an chuak ta a mi te an hla chu an benga chuan a cham renga bungsom thum pasari na tuk ni nuwa chuan amrai chu mi thachia hlo in chein enrogel tui khur chu zinga awachoya tin zana thimhnu da ya eitur le in turin an kal chuak thina arukin zana bok in ro puya chuan an lut le thina amrai chuan ben hara a chen puita chu a hlim em maya anu le tirzai te chanchin engma hril tur hrelo indanga kho har lo deuh zo ka chen ti ratuma ma se amrai chuan adu lova ben hara chuan ti hian omla arem chan changa piang in karun hu thinang che ati a amrai chuan ben hara hi alo puitling ve ta a adu zong te po alo danglam ve to ani thei ti te chu angai to phal hau lo maya ano panlaya athil do zong te thlir chu alo zun sak thina abwa sei sak thina ben hara po chu zana alo luta zana bok achuak le thin azan le chuan zandang aya ma a bazar thil lei turin amrai chu kal chuaka thil maktak avasheta a mi te chuan tan ina mei cher chitu te kha ben har chung te kan ni ti a tan ina tanga an chhuah te chanchin an lo in zo lai hi avashia a ben har thil sha chak ber ani awangin a bengwar tawata ei turte abwa sai sau sawa zinga enrogel tui khur panin akal tawang wanga heta hian phar ho chu in tur dilin an local thin ti te po amrai chuan hria ani amrai chuan be se nei ti hria jeng hian tui khura chuan om tarenga nakin dawa chuan midang te po an local veta a amrai chu a hoi vel ruaya
nakin dewa chuan hmeichhe pahnih puan var tha tak sin local a han hmu a an local nai zel awang chuan mi te chuan an lo vawa ma se an local dun zela thil chin chang an hria lo dana chuan thar deuh an nih be se hin amrei chuan ava pan hnaya midang te pawh chuan an vo lo pha ta dewa an han hmu chian chuan pitar sam truak vek to ve ni in a hremeya a clear san ta a lelam a hoi man chawa peiche pakhat jok chuan amra a han tia amrai chu a phusok maya a thil ken lai chu a thlau pha a han le hoya tu nge mi ko atia peiche chuan amra atile a amrai chuan ngun takina ena tu nge ini atia ani chuan imizon te hi kan ni e atia chu vele amrai chu a thing thitoka o kapi in pathian chu pathiana ka nei ve to a fakin umro se in hnen mi han hruai thleng tamai hi awamak em ati a athowa api te chu apan pheita a pi chuan amra min ron nai su local su thiang lo alo ti a an kyang alo thlir tu te chuan an khongai em maya amrai tui bela chuan tu yan lo thal kha saka an zinga pakhat chuan tu te nge an ni ti hin alo zota amrai chuan ka chunga tha em thin te an ni ati a amrai chuan a tui bel chu avala a pan phele a pi chuan ron nai lu tuklo turin alo awa an thil ken tele ei tur te chu a pe a dan angin tu po in phar kani thiang lo tilova me bula an chuan lunga den hlum tur an ni tu yawa pek lai chuan a pi chuan amra ka fapa kha alo ho ta ti ka sia sin ban zan ra ka a amu hil i kai tho lai te kha kan hu ve re chawa ati a amrai chuan a kuta benga o ka pi mureng si in iron pan lo ani mo ati a pi chuan ron panila ka thatluk ani don asin ati reilo te a han ngoya ka fapa kha ka pomin ka foble thei don heklo o amra ka fapa hi mangai ti ka sia ati amrai chuan ka pi atana thi chu ka hre hau lo asin ati a pi chuan ani ka fiang che ati amrai chuan ka nau mangai na chung thu a chuan ka in pe range ati a pi chuan ole kanom na le min mu thu hi hril reng su ati amrai chuan a hriat chak per ani si nang ni voi khat chak motorin anun chan tu a hre si lova kapi ka phur chu rit ka vati don em ati a mai chu a hup ta a pi chuan keini anga a om ve han mu chu na le rit kan ti sok ton em ati amrai chu a hoi renga tirzai chu tuya intir pa chuan a pi chuan amra nakin tlai lama local le ang che atia amrai chuan ril rit tak chuan an liam ma chu athir ranga an liam tak nu chuan akal ve ta chuta chin chu jinglam le tlai lama an du tin reng afa pe ve ta sia thina an chena thlan hun puk te chu anuam lo hle na tan in rip ngai hnunga ni eng po pungai lova om kha chu a thui pik thak zok le khwa alo enga ni alo chhuaka boruak thiang takara le van dum pol zau tak noya an cheta chutiang huna thi hun nga chu azia om deuh zo pang bung som thum pariat na october tha heprai chhar dan chuan tisri tar ni khat si nga chuan ben har chu khwal buka akhuma tang chuan athova kovela hian lung oina tak tak re nga nei lova maluka lo thlen vele chuan anin ron ngala Antonia insanga chuan chanchin riat tumin maluka chu avakal ta ho tu pa hne na khan ben harate chanchin le Greta sa anti pal thu te kha asoya tin an chung chu tu emotal nung dama mu chu an ni chuan kaisar hne na an in le ro te dilin soyan du ve nge yang ti thu te asoya chutiang thil poimo te chu kaisar pu in film khur takin azo chuang nge yang ti arin om thu te po asoi boka ho tu pa chuan meiche pahnih te chanchin kha ashrila an mani ka nge ya tanga ashiat aziak te kha achiar tira maluka chuan ziak chhona dila ho tu chuan a phala aziak chhong ta an chanchin a hriat vele maluka chuan ben har chu apan ta fata ben har chuan a lungkham ber adam chan ni a angai chutianga an lo phar tamai chu aril ru anati chu sui ngai lo sui phak po ani heklo mishing te tong le thu in a sui phabuk heklo mit tuite tra na tele room na te po ina entir phak lo chok po chok the ani lo ngoi rengina thuwa achang chuan phar kanu le tirza i phar olal pa engtiar nge
engchen nge ti te in a phun sep sep thin reilo deuh chu lunga ya wangin thiang hlim takin a han thin rima ma se anu loka chuan phubalak chakin thiang hlim vak lovin a thin rim le em ema atopa chuan a thowa an thitre pani theye ka zongang ati a maluka chuan phartan chuan kalna tur hun khat chawa om atia akal tur chu maluka chuan a hniala anin hnial deuh nu chuan maluka kalve chu atuta a phar ho kut do na thina chuan ni lengin an va thu du na thilpek lu tak tak te an pe a meiche pahnih chanchin chungun takin an zot zela a hril theia piang hne na hausak puina thamlo man pek te an ti ama thakhat le achan ve ve lai chu an chanchin hriat be sein ni tin an va thu a lo man be sein par then khat te po in an zong ve a chanchin engma reng hriat an nei thei chuang lo thlara chuan thu pakhat lo thang ta thu nei tu te thu pekin meiche pahnih chu kulkong khar bula lungin an deng hlum ti thu chu alo thanga an den hlum ni te le an chanchin an thei ang zong zong chuan han chuin tirzai te nu fani in an ringta a khonge an oma enge an chantak an chanchin chu an hrizui thei talo renga ben hara chuan ka chung te phar tir hi alo la du tok lova an pian na leilung nge lunga den hlum mo kanu chu athita mo kanu thalera iwa nuwa mo ithia tirza I athita aladam chu ke chau hi kanita enge kadam chan hi o pathian nang kapa telalpa le pathian engchen nge rom hi izwa don atia athin lung tot zia le athin nat zia angai tu ana sahal chu ngai tu tham tak ani thinrim beidong le phubalak suang to chung zelin a thlenin chu awathlenga mi khwal thleng thar an lo tam maya an lo zinuai nuaya cho anei lai chuan then khat te chu sui thu soi tlem te a har ria a thu ria chu ambenga ver hle a tlangwal om khau tak tak hrisel le chak om tak tak le hoi her jang khai tak tak te an ni hloma a han en ngun dewa an lo ming rum hle loma galili mi an ni a thil ti tuma po khana be sei ber nam te an ni rommi angaral thuam fam kima anin thuam hun le thunun na khir tak nuaya anom hun tur chu a han thlir loka chuti lai tak chuan mi pakhat huai sen om tak hi meng phok deuh chung hian alo luta a thian te hne na chuan enga nge heta inom ring rabi te le upa te po pilatap mu tuminan kalvek to ho u I kalveng u ati a mi lo ru thar chu an hol ta taya enga nge pilata chu mu an tum an ti a ani chuan thuru kan ria a pilatana tuilak na kong thar man kha biakin tangka a rula tumani an ti a e tangka thiang himmo man tum an ti a thenin korban tangka alom pathian hne na hlan to te chu cheng khat po han khoi te reng se an lo ti a ani chuan lo tlan ro u ko pui chung ami zong zong in an zui ti the ni kan tla yange tangkai na kan nei me the ania man mo ro u ati a an za chuan an thowa an na tho kor le an longkar kor te chu an ha a an chuak ta a an puan chu an da veka engma khum po an nei lova kurban bul chawan ha a an kwang chu an hreng mar sau sawa ben hara chuan galili mi te u zudami kani a inzinga mi telve te chu alo ti a pakhat chuan kanin swal po ni mai theisin ati a ben hara chuan va in swal ta po ni ila atlan chema saber chu kan nilawang ati a local thar khan I chak mel thlek tlut bokalom local vero ati a ben hara chuan hriam hrei enge in nei engtia be ve nge in tum ati a ngoi rangin anin en ta thap maya ben hara bok chuan ole theitop kan chho photang chu ma se kan jinga hruai tu in thlan a thalo mo rom sipai te po hian hruai tu an nei zia awangin in thurwal takin an be thei thina ati a galili mi te tan chuan athil rot chu thil thar ani a makti om takin an langa ben hara bok chuan ani in tlan san mai lova iti ang u ke chu ka in pe ye ati a thian te chuan ole keipo ikalang u anti ta sap sapa an kalta a nakin loka chuan an kalna tur in chu thingkara alo lang theita a dinglama an han kwal hleka mun ruak zau tak pe chuan vathleng ta a mipui chu an lo khat tup to a borsa pomna in chu an lo thlir thupa kongka chu a in khar tlata hulhiap noya chuan sipai tle man dinga darkar khatlai an lo ngak to a pilata chuan chan po achang du lova chuti chung chuan rabi tele mipui wantlang ta chu an lo ding tlim put maya chofa kalo hun chuan mipui pungkhom chu an tam ta deuh dewa beng chen po an beng cheng ta dewa
pilata chuan ala bedu chuang lova alo rei dewa an thinarim deuh dewa local ro lo chuak te in an outran ta a mi pui pong por zinga chuan tong me nei dewa lo out te po anom tranta ben hara chuan a galili thian te chu hun khata a ompuya rom chapo ho chuan rei chu an do thei to lawang ti le pilata sipai che tirna tur chuan lam rem chang a ngak ani nge yang ti te chu a hre thiam ngala anu loka chuan mi pui matong lama chuan in bei thom natwar auri le thinrim aurol te an hrita a nung lama mi te chuan malaman ron bo a malami ten lo tlan chuan tum si mi pui han in nek tot chu a boi thlak te em maya sang tam tak te chu enge ni engti zia nge ti in an awa an aw mu mal po shet kim rol ani lo an chan sen tur po ani lo ben hara chuan a thian te chu bangshul kha chu theu ro u ran rol tlan hi filim phodro se antia ading lam bangshula chuan an betta a mi pui in nek chuan ati boi ve ta vak lova malaman pan zela reilo te a patong an vathleng ta hlol maya a hovin an lading renga sipai te chuan tiang an kena wangin an bulvel tiang chuan la a an keng ta fara sipai te chuan mitlan se then khat te chu an vozuya then khat te chu an vothlu a ma se mi te chuan an beilen velo ben hara le a ho te chu an lo tang ve ta a galili mi te chu an zwan zangin an chakle loma anin beina sa ta hle maya an ho tu la chu atiamin pashwai ngam em mai ani si a anin beina sa tial maya ben hara chuan malama pan pui ve zela sipai te chu an tol zela nakin loka chuan sumhuna chuan an tlan kai ta a galili mi te chuan chakle huai in ti tak chung chuan chho zetan tuma ma se ben hara chuan a khapa kami te u ding to ro u so ta so sipai za ho tu a ho te nen an local so ngun nam te an kenga be tur ani lo kan ti tha em to a kan thei lai hian hung po na i chhuak ang u ati a mi pui zinga khan hliam tuara le ya turing te an om zut awangin rang tak chuan anin thiar filim mai theilova then khatte phei chu then khatte phei chuan an rap nok noka atlu te chu zutami hlir an ni bik lova sipai za ho tu chuan aron awa ben hara chuan nui chung hian Israel ui chau kan ni chuan romkol ui ini ve photang an ti a galili mi te po chuan hlim zatin an nuya an kal ta zela hungpon mishing han tam zia chu antioke in ti siak na hun ai ma khan an tamang chu tianga mishing tam ben haran Jerusalem ala pungai lo kotler te sumhun te in chonga te mishing hlirin an khata dai kong karveng tu sipai te po chuan ben hara le a ho te chu ti boi lovin an chwa tir maya chu ti lai chuan sipai za ho tu pilata bulami zok chuan kha min chek sol tu kha romi nge ini zudami ati a aron pana ben hara chuan zuda fapa he khwa apiang hikani enga nge min ti ati a sipai za ho tu chuan loading ro in malbeyang ati a ben hara chuan kan pani chawin mo ati a officer chuan idu angin ati a ben hara chu zadeu hian han nui ta a o rom mi huai sen pa nang zof pathian son siam shei ka nei velo hi ati a officer chuan kata hi mangang che ke in santiri ding ho ta hi ka mangange ati a anin bia she phak chu an ngoya an bulami te an ngoi zela mi pui chu an ngoi ta thuap maya ben hara chuan wantlang ma a antioke khuwa khan romi atlom der to a Jerusalem a nge mi pui ma a ati tlom le the chuan mi ten ama chu an ringin ho te po anei ol sampha theyanga local turtan po thil tangkai takni don nge ya asya ta wangin anial du talova ben hara chuan niang miang ingun nam le ipho kha mi horo le ati a sipai za ho tu chuan thir lukhum le thir om pho hi ati a ben hara chuan tikhan bang mai ro tok po ka tok ve kher lo mai thei ati a officer po chuan tlang takin ngun nam le apho chu ape mai boka an bula sipai pakhat ngun nam le pho chu alak saka an vela sipai te po chuan che hau lo hian an clear ve maya in ti hlum ngei tuma an han in pan tak sau sawa chuan mi puite chuan tu nge ani ti in anin zo sup maya ma se ama shia re nganom lo rom sipai te chu kong thumin an chak thu an oi in do na an tang roal chemlu zum man an thiam in malbe na a chuan zayemo sa emo an tum ngai lo an tol po in an vabo po in a chivin an chiu zia thin tin an khing puite mai hi an tum berani thin
eng zong zong hi ben har chuan chiang taka alo zer nu le alo ria sa vek ani anin beitron trap ti chuan ben har chuan zuda fapa kani e khakati maya lanista ro ma zir chuak kani ti ka hril lo chia kha lo in veng ro o a han ti a in matonin an dinga an phuchung lama chuan anin mel dun ran maya sipai chuan a kelam ron chi atum dera aron tin faka ben har chuan anuya amaya ngei chuan aron chiu ta thut maya ben har chu zang takin a veilama aper thawa aron chiu rang hle chungin alo be se sa reng ani awangin a per rang zo kani aron chiu zakkaw lai takha a zakkaw hnuaya ben har chuan a pho in a vakap tat maya awa hnai rapa sipainak ding lam ven to lo chu duna lai taka chiu the ani ta a sipai za ho tu chu bokhupin a ta thlor maya rom in swal mi te ti danin a hnung jang chu arapa a pho chu chunglama aleka tin dai kung khar veng tu te chu achibaya mi pui chuan a hne ta ti an han mu chuan mi a ang mai an ni a an puan te an romol te an thing sup sup mai an au dur mai boka ben har chuan du sera chuan galili tlangwal ho khan an ko ki a zon chua tak an nap to mai ani sipai som ho tu diu korean local hne na chuan ben har chuan I thian pa chu sipai thi in huai takin a thita a thil engma kalak saklove angun nam le apho hi chu dan angin kata ani ati a akal takngal maya thui lo te an kala galili mi te na chuan thian te u in ti tha e in then dar to ang u chu ti lo zong min ron u mange zan ina bethani khwalbu ka min ron mu ang che u Israel te ta na thil ro pui le pui mo tak thu ron tur che u ka nei ania ati a anni chuan tu nge ini anti a ani chuan zuda fapa ulsam tak hian ati a mi pui te chuan mu chian cha kin an ron hnaya ben har chuan zan ina bethania chuan in lo kalangem atia anni chuan lo kalang anti a ben har chuan he phole ngun nam hi ron keng ula kalo hriat le theinan che u ati a mi pui chu aton faka abo ta daya pilate thupekin mi pui te chu an mi te thi le hliam te ruang chu an hloma ro pui takin an vui ta a mi pui ril ru chu tlangwal pakhat ne na chuan a hnema ama mu tumin ram tina an zonga an fakhwai huai boka mitin ril ru chu achok thowa then khatte chuan reilo te tak mewa unau te u Israel chuan anei ngai chu anei le ang do thei takin lalpa chuan in ngat phot ro u anti a chutiang chuan ben har chuan lal local tur tan chuan kalkong chu alo buat sai sak ta zela enge a an kan la ria ang chu